thil maklor khom episode za somli pangana thi dan makle dangdai te pakhatna ehnem lutuk wangin Adolf Frederick hi Sweden lalnin kum sangkha zasari somnga pakhata tanga sangkha zasari somsari pakhat chung Sweden rama hian ro arayala lal chak tak nilem lo ma se alal hun chung hian alal ram chu aral muangin choi khom le in ti hlim nalam hi an war hle a Frederick hi February ni som pani sangkha zasari somsari pakhat khan natlok na po nei lem lowin aborala aboral chan hi engdang wang nilowin thil ai hnem lutuk wang ani athi ma de hian lalle million te chuan in ti hlim na pain choi khom an buat saya hian choi khom na hian kai kuang lian chi te sangha kan tele chana lam chi te tam tak mai lalpa hian ei ti hriat ni a heng baka hian choi khamlama ei chi salnula te na an siam ei tur chi sang sang som pali te po chu ai kim le veka tin amut ma hian angai nat em bong nu te le chocolate lam chi ai le boka heng thil tam tak te awang hian anun na heng ho hian ala taringot mai ani ome khovel history a chuan ama che hi lal thil eina sadawanga boral om chun ani pahni na bong del hlum Brazil ram khu bong vul war ve tak ram ania asale anu te tuite an chodu berpol ani João Felix Brazil ram kho pakhat kataringa aom ania kum sang hi som pathum khan chuna khuma amut lain anin chunga chuan an then om te in atangin bong pa alona chu bong chu anin chunga arana lama chuan ache sual palta hlau maya in chung chu adel chimta anuaya tui em maya lo mu João Felix chu azuk del zuita João chu ka po chon lowin aboral ngal ani bong hian João mai baka abula lo mu João anu pui chu a hliam tel boka ani ro hi chu hliam na em nei lovin an ma ani del tu bong panen hian chiat na thlen nu lok hian pona rang takin an tlan chuak dun nge ani pathum na lam hlum kum zabi som palina changa som pasari na inkar vel khan Europe khomol puya hian lam thiam ngai san na a hluar hle maya puipun na le thil ti khoma om poin lam thiam te chu mi mit laber an ni thin in thona lal ten ne na han chan lom nan tele kut le van tlang in mu khom na te po chu lam thiam lam tur te azrin kal antamin an tamlo pha hial thina a hlotlin na po thui tak an chunga ain ngat thin ani kum sangkha zanga som pariat khan German kho pakhat Strasbourg antia chuan lam hri hi aleng tlat maya July thla chuan meche pakhat aming Frau Trofia chu konglaya lamin bul atana chu midang pon lo zom ve zelin August thla a thlen meu chuan mi zali vel chu lam raw changin an lam chu chan le awang hriat lo hian an top thei tlat lo mai ani lalle upaten top tur an ti po hian an top thei lova thil aya an chol zok ti lo chu an lam char mai ni chu chuan an taksa har sat na thlenin heart attack te thisen sang boy na stroke awang te in mitam tak an thi pha hial ani palina mathematics so laklo wangin khovel science lama chuan hmashruai tu an soya piangin Archimedes aming hi mai thei ani lawang athil mu chua chuan Archimedes principle hi alar bera hei baka hian khol tam tak a mu chuaka achezia mak tak le dangdai tak awang hian mi hriat po a hlo hle bok ani kar phung le nga chan thatak min pe ula khovel hi ka kar kang theyang ti tu kha ama hi ani ahun laya an lal Syracuse lal nen po anin biak thate ma wangin ram ven himna tur khol tam tak asiama chu wangin hun laya ram ro pui rom ho te point Greek ho chu in dona an ne lo pha fo mai ani chu wangin rom ho chuan an ngein an man chak em hial ani Archimedes awang hian Roman ho chuan kum thum chung lai mai chu Syracuse khua hi an la theilo hiala atopa chuan an la tange nge a Rom ho general Marcellus chuan a mu chak le angai san Archimedes mel chu a mu tamai lova asipai te ne na chuan zong chuaka a hnen ron hroi turin thu a pe a chu scientist putar chu an ina anwa hmua lungphe ka hian mathematics lam lo ziakin
rom sipai ten an generalin a hmu du thu an soi chu hriang po hian om lova a thil chaw lai chu a chaw chhun zom mial mai ani a voi ni na sipai chuan thinrim takin an generalin a hmu du thu chu an hril le a Archimedes sala chuan a man lo thu le a thil chaw lai chu a lak lo thu in a chang le a general hna hruai tura thupe kan ni miaw wangin sipai chuan aban an va phia hruai lui an tumta a Archimedes chuan sipai kut chu a thing thla chu zet zong rom sipai te chuan an thinin a tur talova an ngu hnam phoin Archimedes chu an sa thlum ta ani pangana nui na sat wangin Greek philosopher Chrysippus hi BC zani somsari pakwa apiang ni in ano pan lai tang hian no pang harwang le in fiam na ngai na tak ania alolen de nu chuan an ram khopui athina pemin soli huna ain beng bela heta hian an chung ko bung ro chu ro chunin a hun laia fin na lam zirna school thaber pol stoic school an tia chuan fin na zir turin ni tinakal thina chutiang lam zir chu atuin ma po ason hle a reilo te a chuan school a chuan athiam theile ron tlak ber pol ani chhotamaya an ho tu pa ber a thi nu phei chuan a ayo tur chuan Chrysippus chu ruat ani ta ani kum somsari pathum mi ani chuan an rama chuan Olympic in ti siak na an neya chuta chuan zu a in hnem deuh nge ni azurui chuan sabeng tungina theipui e atum lai hi hmuwa uluk le chik takina ena mi te chuan thufing thatak a phua chuak le don aniang an ti lai chuan voile khata anui thut maya anui chu azatial tialin a thian ten top turan ti po chuan anui chu azatul tul maya anui top thei tak lo wangin om huna chuan anui hlum ta thak mai ani parukna Mercury in wangin China ram zom khom tu le din chuak tu ti hialan soi thin chu kin shi huang hi ania ama hi China lal chung kwa kin dynasty din chuak tu kha ani kumsom pathum mi vel ani atangin China ram zom khom hi aril ruwa om to hial ani mana satakya la in athenom ram tenen in remna te asiama China chu khovel ram changkang te jinga pho chu angei adu ani atu mangai chuan an ram thenom zaute yen te le wei lal ram tenen chuan China chu azom khoma unified China ti chu an din ta ni kina chuan ama chu emperor masaber a intia aro pui to boka atong po atha da tran khop maya ke chu China ram tiro pui tura wana tanga pek kani ti te hian asoi thin ani aro pui zual zel du na chuan anun ati boita chung hun laya chemical an mu chua to ma se ani na le aom dan an la hriat tlem em mai si Mercury chu in chin adu ta tlat maya chu chuan a taksa ti chakin adam rei pha don hian a hretlat mai ani lal in a dam doi lam thiam te le a khon bol te chuan in lo tur an ti po chuan in lui atum thu le he thil a in hian aro pui zual zel don ti chu amu manga a hmu thu a soya tu ma khap thei ni hek lo le aduang ngei chuan a in ta a hnu loka a boral pha ta ani pasarina parachute wangin France Raichetta hi Austrian mi France ramacheng ania parachute siam lama ei zong thin ani ai zon na chuan atuin mi te hriat po a hlo le a thil dang lam le la hmu chua atum na lama parachute hi overcoat ang deuin noksi lovin siam taila coat ni box si parachute ni box ani anga mi te nan leidu don hian a hriau maya atumang chuan an siam china ma se angai ro tang ngot chuan mi nan lo hlut lo hle maya a chan po chu a thil siam chu an ring zo me ulo ani chung hun lai chuan France rama chuan in chong sang em mai Eiffel Tower chu an sa zo thokhat to a France Rachel ta chuan a thil siam chu rin tlak ani zia proof nan Eiffel Tower chu man atum ta a ayan tur le hriat pui turin thian hnai te asoma Eiffel Tower chi patang chuan a zuang thata a parachute chu a parmai lo awangin leya chuan in soin a thizui ta ani pariat na robot wangin thil siam na mun lian le ro pui tak taka te chuan mihring aya robot hi tam tak man thin ania he hi a chan chu an chau thei lo wangte an chak wangte ani tlang pui chung robot te awanga mihring thima saber chu Robert William ani ama hi motor siam chuak tu lian tak Ford Company Michigan State a thok ania a thi hian kumsom hi panga chawa upa ani in chong pakhata aum lai chu van doi thak tak main an robot pakhat chevel chuan abani na vai fu hlo maya
a omna atang chuan tla in a thopui ten an va hmu chuan alo thi fel der to ani company lampon chutia an mi thiam la no pang mmc a boral tamei chu an ui hle maya torpui nan william sachung te hi dollar makta duai som lai an pe ani pakwana entir na wangin kumsang hazariat somsari pakhat ania America dan shemi Clement Veladicam chu tual tha thu boya roi ania aroi tu pa chu Thomas McGehenna ani McGehenna hi Tom Myers thattua po ania a tha lo zia courta din pui turin Clement chu arwaya court chunga chuan Clement chuan Tom Myers chu ama a in that tia tangin mani le mani in tha a theidan chu a soi piap piap maya chutia soi pa chuan silai te chu phorin Tom Myers a in tha dan te chuan zero vela van doi thak tak mai in silaya chuan amu lo om hlau maya chu chuan a in kap ta a court chunga chuan a thi tangal ani somna mani dan siam thi pui Geronda sahi Greek mi ni in katania khwa cheng thina ama hi Greek mi fing tho Pythagoras sakebula seilian ani awangin a fingin rempo a hle ani dan lama phei chuan ala hle a dan tam tak siamin chunga dan siam te awang chuan mi ten an ngai sang hle thin ani sarkar beng hial thlengin sarkar chuan dan tam tak te po ama ho hian an siam tha chuti khopa fing ani awang chuan an ram ro rel na sang berle thu berpol nei phahial ani a an ram Greek hruai tu te chu chiat rup na le in tha ti vel ten ati buai a hlau na awangin tu po assembly nei lai ral thuam keng chu ti hlum zel tur ti dan chu ama hoin an siama a hruai tu lampon tha an ti hlea a ming po Gerondas law an ti hial ani hun engemaw chen aliam hnu chuan chu dan siam tu pa chu a dan siam chu a theing hil ta hlau maya a hnu dewa chuan sapela aram chuak zo chu thu poimo ngai tu tur ama wangin rorel na in lama chuan akal tlanga rorel na ina lut tur an han chek chu a kong hrena chuan sapel na chem chu alo om reng maya soi boy theini to heklo le ama dan siam nge ya chuan ama le ama chuan ok ta sarkar chuan a chunga kut thlak ai chuan ti in mani le mani in ok hlum turin atita a in ok hlum ta ani lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya